Hello guys, video thana kalau le leta a tuntrum kan video tur hi Olaplex chungchang khanianga Olaplex video rong rong kalau siam to thawa tuntrum hi kalau siam lenga ni aman na tur le ti dan kha kalau soilo nga athat na le eng ang sama tenge man tur kalau soilo ni tuna lo tanang Olaplex product hi Mizoram hian in mangvem chu ka shelawa ma second chu hetlama chuan Olaplex om lo hi chuan saluna po akim lo ria hian set na kan nei thin ni chu tiang khop chuan kan du a kan favorite product ani a Olaplex sau hi a number hian an oma number 1 le number 2 hi treatment atan kan mangbi ka chuan number 4 shampoo number 5 conditioner number 6 is styling product khan ta number 3 kha living cream ang chi kha ani ta ni anu zawa va chong karon soi lo nga chon number 1 hi color te kan mixa sam kan bleach don ten bleach powder te kan mixa khatia kan mix khan sam ati bung lawa sam ati break lawa sam ati chalawa ni chu chu thatna ani Olaplex treatment kan ti hian kan sambung breakage kha repair chuan kan samro kha ati nong ati risel tha a kan samjai ati khau ani mase kan samjai zirang texture kha ain thlak lo ni ati ngil lowa ati kir lowa angai ngai en oma mase samati smooth a samjai ati khau ani chu chu thakata voi ni iti thaya thakata voi ni ti khan isam kha lo khawanga isam kha lo nunga isam lo risel don ani chuan treatment kan ti khan number 1 le number 2 kha man khani maya man dang chu ka soi kher longa chuan athan na le pakhat chu andinan samilo pot ngil ta ni permanent straightening cream inoi khan I alo over ta se isam khalo bung ta se sam khalo cheta se chuan bleach awang khan isam khalo chebok ta se ta chia khan Olaplex treatment iti khan 50% vel kha samjai kharon khau thale thei ngalani chu chu athan na ani ta ni chuan Olaplex ahin styling product bi ahin number 6 kha bone smooth har kan deta kha kha tha em maya hi ka favorite thawani a lusuk zwa khan towel dry de kan ti zota ta ha styling kan ti ma chi ha kan noi thin ani chuan kan ham blow dry a kan han styling a chuan chumi zwa an number 7 bonding oil ka nan noi le ngat thei ka chuan sam kha lo nung sar to mai ni sam kha lo risel mang tara to ni chu wangin Olaplex hi ke ni chuan hetlama chuan saluna atel lo a om lo chuan kim lo kan te thin ni thae me makalara poi mix ya number 1 kha bleach powder ate poi mix ya chuan treatment at po kan te vep thaya chuan samjai kha ti khau thae me mani hi Olaplex thatna ni ke ya chuan world number 1 product ka te lo thelo wa sambi ga kher hi chuan min lo subscribe tu te jong lem lo entry tu te jong kha in tan liu hi product knowledge tan pon le product tha hi lo set ve in lo set ve ka tu em wangin karon siam sam ani ui tak chungin chuan ti khan I chen te lo sil ve ola lo share ve ola chuan no setlang do product knowledge kha poimo ani chuan product knowledge kan sen na chuan kan sam en kol dang kan thiamanga product na thok kan set na chuan sam en kol kan thiam don ani chu wangin khajong khan ta se tuntum kan video chu in zawa in next video amilo changle thau don nia bye bye ole